Awle, vawiin October ni 26 24 District Missions Conference vawi 24 na rorel inkhawm hun hman tlangpui leh chhun chawlh refreshment neih lai vel boruak te mipui kan han zi mur mur lai te kha ka han dah a, i lo lang ve em lo in en la, nakinah hmuh let leh duh hun atan te leh mahni han in en let leh te hi nuam ve a, chung atan te chuan tun tumah hian ka han dah khawm a. Lo thlir leh theuh ang u aw. Ka channel min la subscribe lo te khan min lo subscribe ve theuh u aw. Ka lo awm dawn a nia. North Mizoram District Mission Department hian ram lak tur kan la mah a, kohhran thar dinna tur kan nei tam bawk a, din zel tura puihna te, tin missionary te pawh lak belh zel tura min puihna te pawh District Superintendent message ang khan a awm a, a ropui hle mai. Chu chu kohhran te pawhin vawiin hian kan rilru a lo awm thar leh sel a. Chanchin tha Marka ziak bung 16 chang 15 ah tin an hnenah khawvel zawng zawng ah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi kil rawh u. Lal Isua Krista chanchin tha kil tura min chah angin, Kum lo thar leh turah pawh Kohhran kan la neih lohna hmunah pawh nasa leh zualin rawn kan bawl ang a, rawn bawltute pawh kan inla zel ang a, Lal Isua Krista lo kal a hnai tawh a, thenkhat mai ral a chhuak bula chhan ram rawh u tih ang khan chutiang hmun a awm mek te chhan chhuak turin vawiin leh rorel palai te pawh an han insawm ni sela a tha ang e. Conference rorel a nei turin Hma kan rawn kal khawm a, kan rorel a dawhkan a ni phil phui a, Lalpa ram kan rawn hawnna kawnga rorel a pawimawh tak tak a ni tih kan rawn hriatsak ang che. Kan Chairman, kan Director thlarau in rawn in awm pui a, kan Secretary Deputy President te leh kan zo mai maiin i thil tih theih lohin nangin min awm pui ni leh khat in min thlah tur ropuia kan hlan in kan inkawl tir a ni. Department hrang hrang, bial, local leh biala department hrang hrang te missionary chawm tura inbuatsaih in chawmna em kan nei lo pawn support talin tiin tute mah tan chhe duh lovin kan theih ang angin kan mission rawngbawlna Tipuitling turin kan tha kan theihna kan sum leh pai kan ngaihtuahna zawng zawng kan seng tlang hi ropui ka ti a. A hminga District Superintendent ka nih ve na atang pawn Kohhran ho deuh ka chhuang tak zet zeuh a, in ropui ka ti a, in fakawm ka ti a. Pathian hruaina ah in lungawi tih ka hriatin ka thinlung a lawm tak zet a ni. Pawh a lehkhabu han buaipuitu keimahni lamah pawh a rawn lut ang kha kan han chhu lut zung zung a, proof reading a awm hman tawh lo va, chu chu offset ah tlan turin kan pe nghal a, chutiang ang chuan offset lampang te pawhin an pawh siam turin an han tlan nghal a, chutah chuan. En letna hman a awm loh vangin hun inkar a chawp thin avangin leh a bu hi han en ila a pan lem lo va, a copy pawh a tlem chhe lem lo va, chutiang a nih vang chuanin offset tam tak te chuanin kan duh hun angah pawh an peih hman lo va, chutiang chuan kan innawr a, tah chuan a chhung thuah pawh khan kawrawp kim lo leh dik lo te a awm nual mai thei a. Chungah te chuanin ih kan lo siam dik anga kan lo siam rem mai dawn a nia kan han chhiar anga ih kha ih rorel palai te kan han ti ngen duh a ni. Cheng sangkhat leh zasarih bawr vel kha cheng zahnih zan tih vel petu erawh kha chu kan hmu chhuak zo tawh bik lo an rawn ti a, khalai kha chu a pe in lo awm pawn ih a sum leh pai chu kan dawng thlap a ni tih lai kha min lo hriat sak dawn nia. Tichuan hming ah hian dik lo pak te pawh a awm mai thei a, hei agent te nen kan han indawr reng a, eng emaw lamah hi lo ngaihsak lo ula, hming list an rawn pek luh hi chhiar buai thlak tak pawh hi a tam ve em. Na leh support lo chu tura kan ruat te chu bawk ila, min ruak han sak dun te tawh a, leh support a buai thei mai mai min rawn zawk thin a, a han chhiar ngaihna kan hriat loh chu tiang chu a ni. Kumin 2000 leh 24 January atanga October ni 15 thleng a sum leh pai missionary zawmna leh support kan hmuh zawng zawng khan nuai 76 singni sang sarih zakua leh 70 a ni a. An sawi tawh ang khan hemi tur lamah hian District PYD te pawh hian cheng singa bil te deuh tak min pe a, lan ngaihna a awm tawh lo a, kha te pawha kan han puang. Mah pawh kan lo ka hman tawh bawk si a, an lang hman ta lo a ni. Khan kha LAD na An pek rilru hrang hrang te pawh kan hmu a. Chuan page 34 ah khan main main account a khaikhawmna district hianin account hi pali kan hmu khan kan hmu a, kan hmanna hrang hrang te a theih ang angin kan rawn tarlang a, field hrang hrang kan expenditure te pawh kan rawn tarlang a, khalaiah khan han belh deuh hlek te pawh kan nei a, a chhan chu report kumin leh kumin kum tan tir lama sum leh pai hman ralna chumi dawra tan chulaiah chuan ni ramai han tih te pawh kan nei ve a, khalai te kha kan za sawm leh pawh hmu a ni a, chuan balance kan nuaih 40 singa leh Sangkhat zakua 48 a ni a, ka rai te kha in lo hret kha a awm a, a hnuai khai pawh na zawk te kha in lo insak mai dawn nia, a tawpah pawh khan kan rawn ti ang tho a, nuai za 82 tih zawk kha a ni. Tichuan 357 ah khan account number 2 kan ti a, Mission Last leh General account a ni a, buhfai thram rawn lut zawng zawng kha nuai 22 sing leh sang leh zasarih 48 a rawn lut a. Thingpui in tur in tlar lai hi aw ai rorel aw e aw thla kan lak ang cheu tikhan aw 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 e rorel zawh thingpui in tur in tlar lai te aw aw e khawi ka la cheu aw e e lan loh e in lang vek ang hei aw e thingpui in tur ka in tlar map map mai aw e he lam pawh aw umm e thenzawl pastor ho chu aw hei aw e a pi diki te ho te a pi diki te ho te aw hei nucham hei lo hawi ru le nucham ni vek a hei. Nakin en en sup sup dawn e aw. E khai. Ngaihawm khawp mai. Tlar mup mup mai a hei saw lam saw kan hma lam an nia hei keini hnung lampang te kan intlar a hnung lampangah hian aw hma lamah saw te sawn intlar bawk a keini ho hi lang ve bawk ila e Thenzawl pastor nen lang dun ila hei aw hei hma lam hi an intlar mek a tiang kan pan mek a saw lam te saw. Ei tawh mek bawk a saw district board an nei leh dawn avangin board member ho chu hetlaiah hianin an thu khawm nghal a ni e e ti hian hei aw e mawite nen tunah kan lang mek a ni aw e mawite nen hma lam lan tir ka duh bawk sia hetiang hma lam saw lam te. In in van sial bik ve a board member ho chu e khai in sial bik hle mai hei e pu sawma te aw e khai e agenda sawi chiang kuang lutuk lo kha Kan pu te hi in in mek a aw he te kan tha ang e aw ding mek a saw he he aw aw he saw lai saw pastor ho thenkhat te aw aw helai chu zam deuh hlek traffic a zam deuh hlek a. An kal leh tan a aw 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 e e kanghmun pastor hi aw e helam e saw lam te aw e pensioner ho sial tak tak te tlangval rei tawh lo tur te tlangval rei tawh lo tur te aw e aw kan thleng tep tawh aw kan thleng tep. A hmun kan thleng tep tawh a hei thingpui i thingpui fatu te hi tute nge ni an dah ang lam hi hma lam hi lak in chak hmel ek an la nge Serkhan lam te an ni kha Serkhan lam sial Thingpui fatu te an hah khawp mai saw an buai map map mai hetah thenin thu chungin an lo in mek bawk a aw helai kan bial headquarter bialpui pa te pahnih pawh hi aw lam hi kan chan ania. He tlamah te an lo va in bawk a duh tawk hrih ang ka in ve hun tlat. Tunah hian nalh takin tlangval ngaih te te nen aw speaker hi chu aw en duh deuh hlek tawh a speaker hnu hian maw koh pawh hi har ve a. Ka channel pawh i subscribe lo ni maw? I subscribe maw? Subscribe lo khan awm nual a tirh koh ho kha aw he lam hi aw inti map map teh ang hei aw nei lo lampang missionary aw na nu dang lo hi te nen aw e e vawiinah kan intawk khawm a lo awm hle mai zawkin aw hei helai hi aw home mission field but ah hianin hei cameraman lampang photographer ho te hi an awm a. Aw chuvang chuan aw video nen thlalak nen umm mahse nupui la hmu lo theu em an ni a e hmu tawh a hmasa ber ami hi nupui hmu lo oi hmu lo rei tawh tuk maw hmu tawh rawh se tun khawmpui tang hian aw. Awle khati chin kha ni leh phawt sela min lo thlir sak thin tu te chungah ka lawm em em a min la subscribe ve lo te khanin khawngaihin subscribe kha min lo tihsak ve leh zel ula like te pawh aw chuan. Next kan la rawn siam leh zel dawn a ni. Min lo thlir sak leh zel dawn nia u aw.